chawl tawh rawh bung sawm pakhat na ziak tu puya hmar ka ziah duh ang ang te chu phek hnih khat tawka ka ziah hnu chuan mut chhuakin min rawn zem tran chiai chiai a ruati bulah chuan amah nghengin ka mu ve a ka mut hilh hma chuan ruati chu ka fawp zeu a kuah chung chuan ka mu hil ve ta a ka har leh chuan khua a lo eng viau tawh a ka bulah chuan ruati chu a lo thu a zual te ah erawh a lo la mutui viau mai ka har tih ruatin min hmuh chuan i lo har ta maw i chau ani ang i mutui hle mai a lo ti var a kei pawh chu ka mu lai chu thu chhuakin nizan i mutui em ka ti ve thung a ruati chuan mutui lu ti ke ka bulah i riah wang ani mah na i bulah hi chuan thlamuang takin ka mu thei lawm nui sen sen chung chuan a ti a chutah ruati chu ka kuah leh zet a min hreng tu te lo lan mai kal ho wangin ka thil sawi duh te ka rilru a awm reng chu sawina rem chang tak niin ka hria a ruati hnenah chuan ruat bawih thil sawi duh ka nei a hei min hreng tu te hian engangin nge ke ni hi minnawm tir zel dawn a hriat si lo a ka rin dan chuan min mamawh na ti tura min duh te ka tih hma hian khawia emaw tak min dah leh ngei ka ring an sawi dan takin zel lam pawh ani mai thei zela min dah dawn anih chuan hmeichhia ini awangin hmun dangah an dah chiah ngai nge yang hmeichhia leh mipa an tangkawp ngai si lo a chutiang thil a thleng anih chuan chhel takin i lo nghak anga a rang thei ang bera chhuah ka tum dawn ani chumi hma zawng chu i tawrh hram hram anga yang duh thlang thei din hmunah kan ding si lo ka ti a ruati chuan ka hre thiam a lawm ka ring ngam che a kan tana tha lo hi thil i ti lo ang tih ka hria lawm ngaih ngam takin awm rawh ka tha em em ang a ti a ruati min chan na chuan min ti lawm ngei mai chutah zual te a pawh chu lo har ve in ruati hnena ka thil sawi ang te chu ka hrilh ve bawk a reivak lo hnu chuan mi pakhat chu kan awmna ah lo lutin tuk thuan tur min rawn pe a a hma ngot ai chuan eitur min pek chu a zia ta deuh a chopa ngai leh dal tih vel te chu min rawn pe a keini pathum pawh chuan puar takin tuk thuan chu ka nei ta hlawm ani tuk thuan ka nei kham hnu atanga dar kar khat hnu velah chuan johnny a leh hmeichhe pakhat an rawn lut a an rawn luh hnu ah johnny a chuan kan kal angai min zui ro u a rawn ti deuh tawng tawng a zui nghal ta mai lo chuan ke chuan khawnge kan kal dawn ka lo ti thuai a johnny a chuan ila hre mai dawn a lawm min zui top mai ro u a ti le a ke chuan sawi rawh tunah i sawi phawt lo chuan khawia mah ka kal lowang ka ti ve ngata johnny a chuan buaina nei i duh tih na mi luh lul chhuah a hun lo ania in nunna hi ka kutah a awm a kan hmun hma tur te kan in peih hma chu ka pa in a lo kawl ve thung dawn cheu ani chu a hma khan ka pa nih na chu ka sawi tawh kha a ti le a a hmelah chuan a thin rim viau tawh tih ka hria chutah ke pawh chuan jail lamah i tih na ni maw khawia pawh min dah ula ruati hi lak hran ka rem ti tawh lo an ni hian eng buainamah a thlen lo cheu a ke chu in duh dan danin min ti ula an ni hi chu Mizoram lamah an hawpal sak ro u chu min mamawh anih chuan in tih hlawh tlin anga yang ka ti le a johnny a chu zawak lo chuan a nui lui a chutah fing in ti viau mah la i thil rua hman dan hi chu ka hre thiam ve lawm an ni ka chhuah chuan ka tan i thawk duh nang an ni wang hi chuan i duh lo ber pawh i ti thei tih ka hre ve lawm khawia pawh an ni hi daih la him takin a awm ang tih ka tiam a che a chungah eng thil tha lo mah a thleng lowang a him ang tih ring rawh a tih takah chuan nor lui in awm zia a nei dawn lo tih ka hria a chutah a nih leh i thutiamah ding ang che a chungah thil tha lo a thleng a nih vaih chuan nang ni ho hi a malmalin ka dah tha nge yang che u ka tih khum ve ngata kan vai chuan kan zui chuak ta min dahna atanga kan chhuah hnu chuan kan awmna room chhawng chung lamah chuan chhawin
room zau nuam dewa min thut pui le ren rona kan thut atanga rei vak lowa police pathum an lo langa an mani tong chuan eng emaw soin Johnny te nen chuan an in bia a police zinga hmeichhe lo tel ve chu ruati hruai tur a local tel ani tih ka ring ta dewa kalo rin lok ang chia chuan ruati chu handcuff bun tirin police hmeichhia chuan a hruai chuak ta a ruati chhuah dawnah chuan rawn hoile tin min rawn ena chutah ruati chuan ngai tha tak khan lo awm ro aw ka hmangaih che ania a rawn ti leh hram a ka lai nat ngei mai tih theih ka nei der si lo keini pahnih zual te an nen pawh min handcuff zet hnu chuan min chhuah pui ve leh ta a kan chhuah hnu chuan motor ah min chuan tira kan tlan ta wangwanga police pakhat ka bula thu hnenah chuan khawilam pan tur nge kan nih tih sap tawng chuan ka zawta ani chuan Agartala Ashram Jail pan tur kan nih thu a soya kan kaltum na chu ala viau ni tur ani darkar hnih vel zet kan tlana motor kan chuan chhung pawh in zual te a nen a kan in biak tak ngial pawh phal sak kan ni lowa thut dun pawh an rem ti lo bawk a tawpah chuan Ashram Jail chu kan thleng ta a kan thleng chiah ti a toy khawmuang loin building lian zet chung lamah min hruai ngala chutah room pakhatah chuan kan lut ta a chu room kan lut chu pa pakhat police ro rawa pawh lal hmel tih hriat taka arsi bel hi dawhkan kil in a lo thu a dawhkan hmaah chuan zual te a nen chuan kan ding tarana chu pa chu zel warden ani ngei ka ring kumsawm nga chuang or chau ani hmel a lan danah chuan chu pa chuan min rawn en zawka chutah eng emaw chu a ziak fel molmola kan chung chang thil eng emaw a ziak fel ani ka ring dewa a zia zawh chuan min hruaitu police te hnenah chuan eng emaw soin a be molmola an sawi ber la kan hre thiam der si lo an in biak zawh chuan min chhuah pui leh ta a chutah building hran lian sei put mai chu panin a hnuai lamah min chhuk pui a stepa rei fe kan chhuk hnu chuan hmun thim deuh rei ruih tlawh pawh ngai lo hmun ni mai a lang chu kan thlenga chulai rimlah chu a chhepian leh ngal chutah kawngpeng thuam lo awmah chuan zual te a nen chuan min hruai hrang tha daih mai police pakhat zawk chuan min kalpui zelin kawngkapui thir chhah taka siam lo awm chu kan thleng ta hlawm mai a police min hruaitu chuan thir kawngka chu a hawng ngal mual a min handcuff na chu phel in a chhungah min nawr lut a ka luh hnu chuan kawngka chu min khar hnan leh bura chu hmun thim rei ruih mai a awm tur chuan kan kalsan ta ani ka awm na chu a thim em a eng atanga ka lu thut wang te pawh ani mahna chutia minute nga awm vel ka awm wangwang hnu chuan ka thil hmuh te pawh chu a chiang ve ta dewa min dah na room chu ka bel chianga a chhung hrim hrim chu ka hlam li bial vel ani ka ring thlang lamah chuan ka len na changchang tur vel luhna a lo awma kan en chian chuan in thiar na chep zet mai hi a lo ni tui pawh her haw theih in a lo awm bawka chulai hmun chu a rim a tui lo em awangin ka chhuak leh thuaya chulai chhung bika eng lo luhna awm chhun chu chung lam sang ve taka ventilation lian lem lo tak thir hmang veka siam chu ani deuh mai a hmun awmna a hniam tawknak a laia eng luhna hmun khatah chauh awm chu han thim lo chi zia zang hi ani lo reng ani kawngkapui chhak lam kilah chuan mut bu hlui zet mai puan hlap pahnih hi a lo in tel khawr ve ren rawna khum thir hmang thoa siam ulh thleh theih ang chi kha a lo awm tel bawka chulai hmuna thil awm a piang mai te chu hman ngai mang lo tih hriat veka hlui an ni hlawm zel ni ve si a hetiang mi awm ngai lo na min dah tlat te chu mak ka ti hle a ka lo ngai ruat dan nena in persan hle ani mut bu hlui zet in tel chu kan ti phara khumah chuan a theih ang chuan ka phah ve bawka mahse han en mai pawh chuan
mut acha kom hran lo hle khuma chuan thu in eng emo ka ngai to a zualte a kha khoi atak kalpu yang mo min da dun ka be sei nen an hruai sang ta si a ruati takpo kha kho nge an hruayang zo na hlirin ka khata chan na dik ero hriat ani si lo ka in ngai to muk hle a ka be adong tangoi ngoya achang le thi dai mai te ka thlang rum hiala ma se dam chan tur tam tak nein ka in hrele box si keima awangin poi soi lo mi pan hi in an tuar meka heng te hi ka siam that le ma lo zong thi thei ka ni lo beidon na in ne tir chu tum lowin karil ru ka ti pau khau lui sham ani ber ma se a har sa ka van ti em ril ru buai taka ka in ngai to lai chuan kalo ching sek hi alo ni a ka om na pana ke pen thom chuan min ti har jok mai khum atangin ka thu chuang hala chu pen thom chu kong ka bula chuan a top chata kalo en renga chu ta kong ka pui hnuai chu te reuh te hian chin nei si hian akwa hi alo ni chumi kwa atang chuan thleng hi an ron nor lu ta chumi zo a chuan a in khar le ngala kalo mu hil rei deuh nge ni khuwa alo tlai duai to a zan ria tur an ron da ti ka hri thiam ngal maya khum atang chuan ka thowa thleng chu ka balata a thlenga chuan chopa ngai rum hmel zet tam vak lo le dal fi deuh in lei tuisa hi alo oma alu hro hrei hrui hul taka kan ti hriat tak tlem awng nen alo ni chomu mal ka ei lo na a rei deuh to wang nge ka ei tui ta phiana chomin pek ang te chu ka ei zo vek mai ka ei zo hnu chuan ka puar ba ka har deuh kokin ka hria ka cho ei thleng ruak chu an ron rol lu na a vek chuan ka da chuak le a khuwa atlai lam to nen min da na room chu athim viau to a engma ka mu lei te talo chu ta ka ren eng te da ani le ni lo zongin ka hoi kwala thlang lam bang sang ve evo a bulb pakhat lo in khai chu ka mu ta a ma se han on eng na tur ka zon ngial po in ka mu zo tat lo light bulb om ve ta chu a on eng na om ve om tak chu ni a ti in ka ngai to a on na ber ka mu tak si lowa chuan khuma chuan ka thu le top ri a chumi hnu loka chuan kat pakhat local thom ka hrele a ka thleng nor chhuah ron lak pa chuan ka om na light chu a ron eng ta a ka om na chu a eng ta wara kalom ril ru hle chu ta ka om na light chu pon atang chawa ti en thei ani ti ka hri thiam ngal maya room light ber a en ta ka chuan in thiar na chep jeta chuan ka lu ta bucket hlui to lam atlang hek bai mai lo oma chuan tui do in ka in buala ka zo hnu chuan ka har ta song mai puar zual pui are hnu chuan ka chung te ta na aru ka thil zia ka kong a ka pai te chu phor in ka chiar non le a ti tur om lo bok nen paper la zia lowa chuan ka chanchin lung chhiat thlak tak mai chu ka ziak le tran ta a chu ka thil zia chuan ril ru la peng in ati chi ka ti ang reng hle zandar ko om vela chuan ka om na light chu a ron thim tamaya ka thil zia po chu mu thei ani tak si lowa chuan ka da fela khuma chuan ka mu ta wanga ka mut a chhuah hran lo wangin thil ka ngai to kwala zoni a thil min hril te kha adik ani ngai chuan kum chan ve te meu helai hmun hre om taka hian ko mangai don ti na ani chu chen tharuk vel ngot han om chu ka hu phur hle a chu po chu a thleng dik kherang em ti chu ngai do tham fe ani bok lo thleng dik ta lo se eng tin nge kanom zel don le an ni ho khan an thu so son ta se min ma mo na te an nei le lo ani phei chuan min kol reng top lowang chu ti chu lo ni se heta tangkai na nei lowa om tir reng ai chuan min la chuakin min that nge yang le an poi ka lo khoi to awang po khan min tha na chan tur tling ani ti ka hai lo min ma mo lowin min chhuata se
an tan min hlau om kan ni thei ba ka an boina zakhua thlen tu kan ni thei ti an hai lawang min chhuah top chu ka ring thei lo bura chu tiang chu thil thleng thei ani tlata wangin min lak chhuah hma nge in engemaw tak chu ka ti angai dawn ta ni in ka hria chu engtin nge hma ka la kang ti ero ngai dan tak ngial pawh ka le nei thei ri si lo thil engemaw ka ngai tu alai chuan mut chuakin min zem tana kamu hil tangha la zing ka har meu chuan kamu tui hle ti ka hria khum atanga tho chuakin ka in pi ara min da narim tui lo zet maya hian rei tak kala om mel ti ka hria ta wangin guard local vel le ka thei angin room ti faina engemaw lo dil top chu ka tum ta a tuk thuan ei hun alo ni chuan tuk thuan pawh min ron pele tange ya chumi chu rem changa la in guard hne na chuan sap tongin ka thiam ang chuan ka beta topa guard pa pawh chuan rin lo takin an pu te hne na alo soi sak tur thu a min chan chuan kalawm hle a ti fu ka in ti viau bawk tuk thuan tur min pe ka chuan an tram alo tel hlau maya an tram hi thlaya rau pawh ka chawm he ngai nat ber pawl ani a tuk thuan pawh chu tui takin ka ei le a dam renga chaw ei thei lo hri om zia a tong to tu ka ni awangin kalawm ve hle ka taksa pawh ngai aw le thuai ka ring boka ka mit kowa hliam pawh chu a hil chak hle a septic lo chu van nei ka in ti hle a van duai in ti hle mai la pathian hne na lawm tu soi molmol na tham keima atam hle ti ka hria a lan chang a piang chuan ril ru tong traina ka nei ta fowa ka hre om ti na wanga beidong lo tura min siam tu ti ka hre chiang em ani chu min ni chawhnu lama chuan guard pakhat local thawm ka hre le a ka omna kawngkhar alo thlen chuan guard chuan kha room ti faina man rua tur chu a ron ti a mizo tong dik tak maya min ron bia chu mak ka ti hle chu tianga mizo tong a thiam ti ka hriat chuan ke chuan guard ini em mizo tong i thiam malo ka ti deuh tawnga ani chuan o thiame a hma hian Myanmar le Mizoram in rina bullok thingtlang khua atanga piang le seilian ka ni a katlang wal hnu dewa helai tripura a hian kan chungin kan pem thlata ani hi kan pem atanga reivak lowa police a kalut ve a kanin beng bel hlen ta ani hi ati a chu tiang a katana guard pakhat mizo tong thiam nal tak lo om ve chu kalawm hle a ani hian ka thil hriat du then khatte min hril thei ngei ka ring tlata ma se rei lo te biak tlang nel phot ka duwa wangin engma ka zawt thui du lowa chuta kongka chu ron hongin a ron luta mun phia le sa yip pakhat a ron ken lu ba ka bolhlo ru na min petel tabok chuta guard chu a chua le hma in ke chuan engtin nge mizo tonga min ron biang ngal mai theya ka ti a ani chuan mizo ini ti arukin ka hria lawm ma se engma min zawt chu itan al hau om ati ta ka chuan kalu chu ka bungawa min chua san tangha la gatin athil ron da te chu la in ka omna hmun chu ka ti fai ngal zungzunga ka khum te chu do in chung lam ka ban phak chin thleng chuan ka ti faya bathroom pawh chu tuin thei to pin ka tleu fai veka ka zo hnu chuan arim pawh a zia om ta khop mai ka in ti fel zo meu chuan khua pawh a hniam rui to maya ka in sil fai le zet hnu chuan khua pawh a thim ti ngal mai bawk zanria an ron da hma chuan a hma a mizo tong thiam gat kha ron kal le se ka ti ril ru hle a chan chu zualte a om na le an da na tal ama atanga hriat thei ka in be sei ani karin lok ang chuan gat ke pen thom chu ka hre chop chil nga la zanria chaw a ron nor lu nu chuan ke chuan ka pu nangma ini em ka lo ti thuaya gat chuan o ti chawin min changa chuta ama ni ti ka hriat chuan
khongai takin thil pakhat chia ka zawt du che ani ka ruala an dah ve tho ka thian pa zual te hi an dah na tal hriat ka du a chu chau chu min ngai ven sak the angem ka hriat nge angai tlat ani ka ti a ani chuan engma min zawt chu ka ti che kha ma se chu chau chu thil dang min zo to don lo chuan ka lo ngai ven don nia ma se gat dang an ron duty le huna engma ka chungchang hi soi ho su ang che ka tan pon thil poi a thleng the ani ati ta ka chuan ke chuan ka hre thiam alom ka ka atang chuan engma a chuak lowang ka tiama che ka ti ve ta a min kalsan le don chuan light po chu min on saka min kalsan ta a gat te jinga ka biak po thei anom ta ka wang chuan ka be sei asang le zual hle a ka tong trai na pathian in min chan sak ani ti ka hriatin ka lom hle a ka khum bula thing thri chungin ril tong trai na ka nei nga la arukin ka hlim veng veng ani ber mai zana khuma ka mut fel nu chuan ka ril ru a thil pakhat aron lang zoka chu a hma a ka ngai tu a tho misual ho hian min mamo na an nei lo pal hlau chuan kan thi vek don ti ka hria engemaw tak chu ka ti anga yani kan dam kho chhuah don chuan du thlan tur pakhat chia ka nei chu zel atanga tlan chhuah chu ani tlan chuak tura be hau tak tur zia chu ka hre chianga ma se du thlan tur ka nei miau lo wangin chu thil tilhaw tling turin ka ril ru ka siam velta chu ta zoi te in lalpa min pui mo lang che ka ti hnu chuan khum atangin ka tho chuak phuta ka mutna khum chu ka chinglet thuaya light an off le ma nge ya ka che tanga yani ka khum chu a let ling zonga da in akil na te chu ka en fia zungzunga khum the thei ani awangin akil na om formaya ka kutlong chuan thlon mai the a om le om lo enin ka hera ma se akil na ho chu a sak hlom phian mai kutlonga her hot thei zia zang ani lo ka be dong man lek leka chuta alang lo lama akil na om pakhat chu her le in kutlong chuan ka her vir thei hlau mai le rang takin ka thlon thlathuaya chu khumkil na pakhat lek chuan bul min tran pui thei ka ring tlat ani chu thir khumkil na ka thlon chu inchis li dona sei hi ani a kutlonga akil na dang ka thlon thei lo ho thlon na man ruwa atana siam dang lam ka tumta ka om na hi si mena zut vek ania wangin ka thil ken chu a mor ka not tangat ngata khumkil na dang her thei tura siam angai wangin om zenei taka no nga yani ring yal ka no hnu chuan akil na dang mil turin ka siam thei ta ka khum atanga ka man ramamo ka thlon du ber chok chu khum kap na thir phek fit khat vela sei inchis ni vela hlai chu ani chu tiang thir phek khum kap na chu pali lai oma dar kar chan ve vel har sataka ka be hnu chuan thir phek tlon khat chu ka thlon thei ta ani khum kap na thir dang thlon le tuma ka be le don lai tak chuan light chu aron off tha chi a engma hmu thei ani to lo wangin atuk lama chhun zoma ka da tari a ka mut bu te chu pha thale in ka mut anga la khuma ka mut pa chuan ti hian rem ruat na ka duang tran ta a khum kap na thir pali man thei a ka siam zo a zual te a an hruai na lam kan in then na atanga thlang lam ani miau awangin ka om na nen in bang dan mai ani ka ringa zual te a an da na thlang chu abang acha ka ring lem lowa ka om na kong ka le a chung lam bang cha dan ka hmu to a ka om na bathroom bang bo inchis thum vel chawa cha ani bok thlang lam bang simena zut po chu inchis thum lo liam bak ani ka ring lo ani chulai bang chu akila tanga verin bang chu an hnuai lama hel in ka ver tananga bang ka hel zo a zual te a om na chu ka ver po anga karin dan hi adikani chuan zual te nen arugin kanin po reng thei don ti na ani
chu ka ti thei ani ngat chuan keimah chauh ni lovin mi pahnih than na chu hun kan hmang rei lo zawng ngei dawn ani tlan chuak thei turin mahse na tanma in kan hne na ka ngen na zualte a an dah na hriat tak mialin ngah phot ka ril ruka engmah hre chiang masa zet lo chuan awmze nei lowa thathlawn sen theihna ani tih ka hai lo fim khur taka thil tih a ngai tih ka hre chiang em ani chumi zan chuan ruati ka ngai hle mai a hre awm takin a awm ang tih ka hlau ngawih ani bung sawm pakhat na kan chiar zo leh ta a remchang hmasa berah kan rawn chhum zawm leh dawn ani.